Chibaileve kole tuntuma chuan mi palom zong deu the predator ti kan clear hodon ani van thing ring zau tak mai ayan spacecraft pani hian in kap na samaya amalama mi chuan anunga mi in awum phak main wormhole siama lut zuin about ta maka lut bo ta zok chuan khovel lampanin satellite asuchia a spacecraft call chu chiang lawa akhal tu predator chuan le sut burma che in apot chuan achuak mana special force sipai pathum Queen McKenna duprile Heinz te chu Mexico chunga ram hnuai pilril taka biru in damdoi zwar tu pani in an mission tenen anin thleng hun an changani Queen chuan motoron tlan phemek te chulo en ringin asilai chu ka in ring takin a lota mase chuti lai tak chuan alampana spacecraft ron thlok chu muta a Queen chu in sa singhalin nimbukara chuan atoma a radio chuan duprile Heinz te bia katuma mase lo thoklo asilai chu la in chu pot chu pan nai ta a akal nai chuan helmet ang tak hiamu a dupri chuan Queen chu aron pan nai thuta ani chuan lo kap man chelani dupri chuan Heinz biak potum lai chuan Queen chuan thirmanga siam ban bun charin wachina tum chuan amai na bana chuanin wa ta thlap maya Heinz taksa chu ron tla thutin abul thingkunga tangin en khaya Queen chuan predator langtlang vek rangam chu mu in an chan bun chuan an kap ta chiama predator chuan kap let ve in an pani chuan nunglama anin vor dora Queen chuan ri rufim putle tran lai mek chuan predator chuan ron pan naya Queen chuan abana da thlachia chu ban bun atang chuan thilenga molo thlok chuakin predator chu su thoya Heinz taksa chu chan ve aphel tamoka Queen chuan predator chu alanung ti shain abekala a Atlantica a helicopter muina dinga chuta aban buna tang chuan thirmu malo chuaka Atlantica chunzom ta zela helicopter atum chuan sipai chen khatle papakhat trigger ti mingpu anlo chuaka trigger chuan predator chu enge ni ti sha in sipai ho chu film khur torina cha a atuk zinga chuan Queen chu kholian baklawa lutin bara kala barngak tu pabula chuan address pakhata thilthon sakturin ngena thirmum chu whisky na wa thlakina dolta a Rory chuan an classroom a midang chess khel lai ena school corridor a chuan mi pano pangdang ejle direct chuan fire alarm an loteri a alarm ri chuan Rory om ati shom tak zeta ejle direct to classroom a lutin chess piece ho chu an nortla a alarm ri zo chuan Rory chuan chess piece chu char khomin arem thale ta a Rory school ban chuan dak point chu lai muna chuan Queen McKenna Rory pa chu chen lo zotin bom pakhathi anu chia paka win family kan hua agent church le midang pani lokalin Dr. KC bracket chun pana ama zui tur chuan an chila akar chunga chuan spacecraft ami potle predator thalak changlo roi chu Dr. KC chu entira tunma puin khovel hi anon tlo zeu thua soitela Rory nu Emily chu lo hoin afapa chu Halloween avwa tor mai kor pani ahon sak chu mua maselo ngai vente chiamlo Queen chu sarkar mun pakhata aril rulam endik nan neya trigger le midang pakhat chuan dar thlang phena tangin anlo en berenga Queen a thil mole sha chin dop chuan tumani Queen chuan alien ti thumalan man chuan an benga ver zoka Rory chuan apa ne na tanga lo thleng bom chu honga helmet chu muin nalati hle a ban mun chu thlenga da in an khong keu kewa achung lam chu roin hong tamaya anla kan chuan a khol chu ron nunga rang takina da thangala thilmun omna takle ala jong te na coordinates niom takhialanga Queen chu mi pani hian bas lampana shwain midang psycho anti housing a chuan an chuan tir ve ta a bas chunga lo chuan midang lo om ve coil Nebraska Bexley Lynchle Nettles te nen chuan anin mel sha thloma chumi chunga om ho chu an mani to ka danglam nan nei vekani agent church le Dr. KC chuan an basin thlenga chuta chuan sonan hmua KC chuan alien helmet le ral thuam dangan mu chuan makati emema mase son chuan thildang entir du nein examination room a predator do kanan lo ton be na huna chuan a shwai lut ta a anin ka thiang hlim nu chuan KC le son chu examination room a chuan an lut ta a predator thisin an lak chwa chu mu in mishing DNA nei thuan thila
Khuin thalak chu mu in predator nena anin ton thon thil chuan Casey chuan khuin chu biak adu ta a psychos anti ho bus chuan driver chu le turan ti wangi nei hera bus chunga chuan Nebraska chuan khuin chu basa chuan be chana zota khuin chuan alien mu thule sarkarin soi chuak tura andu lo wanga thon bon tum thu soya masia fiam thu an nga ya van thingrenga chuan wormhole in hong le in spacecraft pakhat chu khovel lampanina thoka mu theilovin ain siam zui ngala predator khovel pan mek chuan awi te ruai tela Rory chu alien hovin kong anin ko mu na khol chuan lo in fiama chu chuan spacecraft local mek chu kalna tur kong achia tirani sipai ho tu chuan khovel pana spacecraft lo thlok mek chu mu in lodang turin jet pani atir ngala an thlolai chuan spacecraft chu lo lang thutin jet pani te chu su chepa sarkar muna chuan spacecraft dang local mek ti an lo she ve thoya chuti lai chuan predator chu ran har chuak thutin mishing omnai te chu abeita thut maya Casey chuan predator thi sen sample chu lazewin in ka thyang himna mun chu tlan cheturina pana ma se thomno phelvek photangai si predator chuan Casey omna chu panin ain bungbung nu chuan alien helmet chu wala a chu chuan ama helmet omna Rory te in chu azong ta ni Casey chuan anomna mun chwa san pa in mi ka mu thilna silai chu la ngala bus chunga mi te chuan building chunga predator tlanan mo chuan khuin chuan thudi ka soiten che thiam ta ni khuin chuan ma an la ka ngai thua soi chuan an ma ni veng tu pa chu bus atangin an pai tha a predator chun zui ta ngala Casey chuan ke tlanin predator chu ve meka ama le predator le bus chuang ho chuan an chung zona spacecraft jet pani inna azui chun muta a predator chu bus ma chuan a zuang phea khuin chuan bus atang chuan ka tuma Casey chu bus chunga lonin ka photum ve boka mase predator chuan ron ka pletin bus ke chu kap chhia a khuin chu bus atangin atla thazuya bus ding thuta chuan Casey ring man lo chuan ake a in kap pala psycho so chuan bike in zuin tuma Casey chu bus chung atang chuan atlata a jet panhi chuan spacecraft chu kan han tuma mase ron kap zokin apanhi chuan an tlata a Casey bula chuan sipai lokalin thupek amo nga ka hluma tuma khuin chuan bike ka ron suin Casey chu chuang hala psycho so chu predator chuan an tan chuak ta ni predator chu sipai tak chunga lonin achunga chuang te chu thatveka predator tharle awi te chu an pota tanga lo chuakin awi te panhi chu predator pakhat jok jong tur chuan atir ta a psycho so chuan motela room la in Casey damdoi wanga mu hil chun nga ka aron than har chuan psycho so chu an vai chuan muthutin makati a khuina chuan sipai ho chu ama thatura thupek an ni thoshilin an bula chuan an ven him tur thoshila Casey chuan predator chuan abung ro zon tho soi chuan khuina chuan anina ti hre chuakin an vai chuan fapa chan him tur chuan an chuak ta a Rory basemina omlai chuan helmet chu ama ina enga Rory chuan wa ta a helmet chunga chuan predator rolin dokana predator pakhat an chiu lai mu a khuinan an ina ron lutin basement pan ngal chu Emily chuan azuya psycho so in Emily lem jan lo en lai chu Emily chuan muthuta khuin chuan Rory chu din mun lo ma ding te Emily chu shilin azun mu nga langai thoshila Emily chuan silai ron pe in Nebraska chuan Rory azun puya tol tho midang chu shil ve ngala anin kota chuan khuin chu RV a lutin Casey chuan chanchina lo zota Rory chu helmet khum chung le ban bun chung chuan khola ya chhuaka EJ le direct chuan an ron chaya Rory chuan doorbell an meta ma se tlangwal hian balcony tengin ron boma aban bun chu nungin thila kap chhuak ta a chupa te in chung lam chu kap cheta a EJ le direct chun tlan chinghala Rory chuan helmet chu kongpuya kalsanin school field ta panta a field veng tu ui swal thin tak chuan Rory chu nel takin ron pana alien ui pani chu ron langin khuin le Casey anon thleng ve ngala Nebraska chu police car khalina lo thlenga midang zong chu RV a chuan an lo thleng ve ngal bok an vai chuan alien ui pani chun kapa pakhat thin pakhat chun kap hliam bok predator chu RV chunga ron zuang ka in nettles chu pot chhota a khuin chuan kap fu in nettles chu athlawa an vai chuan school chunga an tlan luta an nunga tanga predator chuan khuin chu ron man thutin choi kangin banga rek beta khuin chuan navigation device chu akeng kanga chuti lai tak chuan predator lian jok chuan tukvera tengin predator chu ron pot chhuak ta a predator pani tin swalain khuin te ho chu tlan chhuakin RV an tlan luta an tlan chhuak ta a police car pani an lo thlen lai chuan predator lian jok chu mu theilowa in siami nakal bo ngala Rory te na chuan sarkar mi te chuan an thil mu thei zong zong an dap kwal chu Emily chuan aning hle a khuin chuan ron kolin Rory that thoshila agent danglo langin anni chuan predator thar chanchin chu predator an man le alien lui en pa chuan trigger an soipuya RV chu farma an pa ka Casey chuan predator ho chuan
thil ti theizok in siaman tum thu khuina shila netils turun tlanin anunga alien uya omthorun soya Nebraska in alwaka sakatang khan anel omta da yeloni kisi chuan chu ui tur chuan grenade ball angai na voma chuti lai chuan sipai thona laman pan mek chu an muta a khuin chuan an man tur thlona zong tur chuan lynch atira bidang ho chuan an zui veng hal bok trigger le a sipai ten lo thlen chuan khuin le kisi chuan an lo nga ka sipai panin khuin chu hrai sangin thuzia panei ringin an dop ta a trigger chuan kisi ne na chuan predator ho khovela local chan climate change wanga mishing anral nu a khovela hian chenan tum tho shil ta a Rory te na chuan Emily chu agent panin an veng tlata predator chu achung chhuat ti chain basement a chuan achum luta in chunga agent thatin basement ami po chu thath ngalani Emily chu in chunglama atlan chia a predator chuan ram noya spacecraft omna Rory lemzia chu muta a Fama chuan agent in Rory chu map lema zia thira trigger khan KC chu chera alotron bita ama thattu tur alampana lokalamhu a trigger chuan Rory chu ti luinein thlona hruai tumlai chu amu in khoina chuan chetla ka hun ti sia a agent pani te chu thatta a KC thatum tu chuan alien uinung lama tanga ron chua ka mu chuan alau le a alien ui chuan a granite char chu KC ma da a KC chuan agent chu paltlu in grenade pin chu honga agent beka chuan a thunta a in chunga tanga in noya zwan thlak rwal chuan a puak ta a apuak resha tin Nebraska chuan cheta hun ti chi thiamin ama veng tu chu that ve ngala khuin le Nebraska chu KC panin RV a chuan an man ro mamo tur anon lata a chuti lai chuan lynch le coil te chu chanchin thar la khom tu te thlona in an lo thleng ve boka spacecraft pan ve mek to alien ui chu thlok chungin an zui ta a trigger le Rory te chuan spacecraft omna chun thlenga Rory chuan password chu chuakin an lut ta a spacecraft chunga chuan khuin mu theilawa lo in siam chu lo lang thutin trigger chu nek tlua agent chu inka mutna silai chuan amita kapin an thata khuin chuan trigger chu silai tinin a hruai chuaka nettles koile bexley te chuan gat so chu an lo that ve vek bok predator lian jok chuan lin chakapa ma se thi main van lama thil enga kap chhota a khuin chuan Rory chu thir mum pe in mu theilawa tur thoshila veng tu ho thatin predator chuan spacecraft an pana tongle na ron mangin ponlama mi te chu spacecraft so ati chha don thole sipai dik tak mekkena chau adu tho aron chila anwai chuan ram noi laman panta a mase predator chuan amal te te ina thatta a nettles chuan bom kama predator chu po dar tira do a predator chu andu na muna chuan an shwai ta a chuan ti puakin predator chu kang ta a chuti lai chuan silain an kap zui ta hlom boka bexley chuan predator chu zuana mase predator chuan bexley chu thingzara apai tanga predator chuan blade in coil chu voma apuma thler veka an pani chuan in enin ti the an nei chun an cheveve anin kap tun ta a predator chu queen Casey le Rory te pan chuan akal ta a queen chuan panin ama chu ami do ni thoshila mase predator chuan queen chu the sonin mekkena te asoya Rory chu ami do alo ni reng mai Rory chu mana athir mu ma thauta da ya spacecraft thoru ka lo nei reng ni in chu ta chuan Rory chu bom luta athlo chwa ma chuan queen Nebraska le nestil te chu achunga anon kai mana akang tran chu KC chuan engine pakhata ka pa cheta a athlo sondeu chuan force field ron nungin nettles chu atan bungta a Nebraska chu asilai ka puak ring chung chuan engine chunga hi pluta khuin chuan lu na muina luta predator chu ka pa ma se predator chuan manin hruina khai kanga spacecraft ponlama khai chuakin thingkunga in tawa spacecraft chu tuya atruma Rory chuan aum na pot cho honghala predator chu tuya tang chuan chwa tumin akala khuin chuan predator maya taka ka lai chuan KC chu nunglama alo lang thuta thirmum kha alo chara lo ni predator dara thuin alua chuan ka pa ma se lo paitha a khuin chuan predator chu tlang mora asu thlata a alien wi chuan KC bula chuan thilpuak thei heron da a Rory chuan predator in spacecraft angheng chu mu in force field chu tinunga alien ban le lam chu bungta a KC in thilpuak thei kuina a the pheilai chuan alien wi khan predator chu lo beya khuin chuan predator ban bun chuan thilpuak thei chu predator ki ka na ta na mangta a ake pani chu puak drin na tluta ni khuin chuan a that zui ngalta a khuin le Rory te chuan psycho sautan thilfun an da tha a khuin chuan uniform hathapin hun pakhata luta scientist Hiroshi Yamada chuan lo welcome in fapafing tak ani thole scientist ho ne nan tho ho thoshila khuin chu predator masajok spacecraft ala tha thoshil lai chuan apot chu ron nung thuta Rory chu predator thattu ti thoron thona mi pali in achinan hon chuan thilenga mohi arun kang chhota a pakhat chuan enchian tumin akal hnaya chuti lai chuan chu thil chu lo thlokin abana in wata a nunghalin chu palan dan chu predator anga in thlaka ral thuama chomngal bok rang takin ama chuan
in sut le vikin chu pa ban atang chuan atla thlata a khati zong kha tun tumata na kan thlir ho tur chu ani e